Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila Rogue chapter 17 Vernon point of view Engtikah nge Vernon ka nihna ang taka min hmangaih thu kha min hrilh turin a lo let liang tih ka ngaihtuah mek a. Tinge ka bul hnaia awm lai khanin ka harh chhuah mai loh. Ka meng thei lo a, ka thaw ka nuam lo em em bawk a. Ka sawi chhuak thei bawk si lo chu ka thinrim hlur a. Hana lo kal kha i hria em? Harh la, i ngai lo mi? Ka bul hnaia rawk aw ka hriat vang chuanin ka rilru chuan ka nui suk a. Ka that chhuah hunah pawh min huatna leh an khumna bak ka dawng dawn lo tih ka chiang. Damdawi hnathawh vang a nih kha rei lo te a harh thei mai ang. Nurse ni ngei tur chuan a ti lauh lauh a, ka hriat thei ata tawh tun thleng hianin tiang leh nghal hianin hospital ah ka vawi khat awmna a ni. Miller nen khan an inkawp tawh tihna mi le? Nge nia an inzui chhuak mai mai? Nulan pawh chu awm hnai tih ka hria. An inkawp lo ang, Vernon hi hmangaih alawm. Tumah kawpsan lo ang. Miller kha chuan a duh tih chiang takin ka hria. Mahse, Hannah mitmeng atang kha chuan engmah chutiang a awmin ka hre lo, a lo ti vat a. Vernon a harh hunah engtin nge awm i tum? Nolan chuan kei pawh he thu hi min zawt tawh. Hannah, Rock leh kei kan inkarah hianin buaina awm tih hria a, Rock chhana hre chak chuan ka beng ka chhi kar a. Ka unaupa tana thil hlu tak ka tihsak awm chhun ni rawh se. Hannah hmangaih mai la, Hannah hmangaih chu ka ni hleinem. Bakah Vernon hianin ka tan thil tam tak min tihsak tawh a, kha game tenawm tak vanga ka buai atang tawh khan ama nunna pawh ngai pawimawh loin ka tan tun thlengin a bei a, hei tal hi chu ka tihsak ve ngai a ni. Sawi tur la nei ang mai chuan a chawl dat a, a thaw chhuak hawk a. Keite chu kal mai thei ka ni tawh a, Hannah nei pawh ni la khawhar takin ka kalsan dawn tho asin. Thei chu ni la a thusawi lai chu sawi tawh lo turin ka ti ngei ang. Rock kaltir ai chuanin Hannah thlah hlen pawh ka thlang zawk kha nia. Rock chutiang sawi mah ta che, i lung tur chu Vernon pawn a hmu vek tawh lawm. Vernon hi han tha phawt se, zawi muangin nang kan enkawl cheng a, i dam chhuak mai dawn alawm a rawn ti sup a. Paul khan ka lungthlakna tur a kawl tih ka hria sin. Vernon nen an inbiakna zawng zawng pawh ka hre vek. Hrep hian engtin phiangsen nge lo hriat hman ni? Engtikah mah min pek let duh tawh pawh ka ring lo, a ti zuai ruih a. I hria a, Vernon nen pawh intiamna an nei a, engvangin nge a pek lo ang? a rawn ti sup a. A chhan chu ka dam hlen ka ring lo ang chiah hianin nang leh Vernon tih loh tumah hi rin ka nei tawh lo. Nu leh pa te la nei ve la chuan rin theih pawh ka nei mahna, a rawn ti sup a. Nu leh pa aia tha ui nei alawm. Nolan chuan thatna zawng zawng keimah burbun vek a tum ni ang mai hian a tawngin ka hria. A dik chiah Vernon hi lo awm lo se chuanin kei hi ka dam chhuak kher tawh lo ang. Vernon lo hi chu mamawh ka nei lo. Ka nu leh pa te pawh lo kir mah se Vernon bak ka mamawh lo thu ka hrilh tho ang a rawn ti leh sup a. Chu thu vang chuanin ka nui suk. Heti khawp hian a tan ka lo hlu ni tih ka hre lo a. Kum 11 ka nih lai atang tawh khanin ka nu leh pa ten min hnawt chhuak a. Chu pawh school ah buaina ka siam vang chauhin Rock erawh chuan ama duh thu ngeiin min zui a. Ka buaina siam chhuah vang ngawtah min hnawt chhuak khan misual takah min chhuah zui ni berin ka hria. Kan awmna venga mite chuanin home a awm mai turin min ti a, mahse ka lo hnial zel a. Harsa mahse ka thei ang ka ti tlat a, Rock chu ka kal bo pui ta ni. Lo kirin min zawng hmu leh pawh ni se, khang nu leh pa Ni tlak lo lutuk mahni fashion ngei te pawh ngaihsak a, hmangaih chu sawi loh, rilṭam hreawm tuar tura min hnutchhiah tute kha chu ka ngaidam ngai lo ang. Heng vang chiah hian orphanage home a awm te pawh sum tam tak ka nei atang khanin ka chanpui thin a, a chhan chu keimah ang an nih hi ka duh ve lo vangin. Ehe, Vernon! Ka khawhmuh a fiah ṭan a, ka meng thei ṭawk ṭawk a, rawk te pahnihin hnaih takin min lo en a, rilru harh tawh bawk si chu meng thei lo a awm kha hreawm tak zet. Doctor ka va ko ange, Nolan a tlan chhuak a, rawk hawi phei chu a banah ka vuan nghal chawt a, Hmangaih ka nei ka ti sup a. Ka hria sin Vernon, engkim ka pawm vek, Hannah nen hlim takin awm rawh u, a rawn ti sup a. Hannah ka hmangaih lo ka tih chuanin a meng buai nawk a, Hmangaih ni ila engvangin nge nei let let turin ka ti ang che ka ti zui sup a. Eng nge awmzia? Ani chuan tungei hmangaih chu Vernon Hannah chuan a hmangaih tak zet che tih hriat kha a rawn ti a. Rachel ka tih rual chuan a ner sawk a. Ai, a teuh lo Rachel i hmangaih lo, i hmangaih ang maw? Vawi khat lek pawh duh hmel takin i la melh ngai lo tih ka hre ve nia, chuta karah i hmangaih tih sawi a maw? Ka unaupa sawi atan chuan awih har ka ti hle mai. A thutna atang chuan a ding hluai a. Hannah point of view. Hana, Hana i tha em? Ka hminga min autu aw ka hriat chuanin ka la dam a ni tih ka hria a, lawm tur nge chah tur pawh ka hre lo. Keimah Miller i him a nia, hlauthawng suh aw. Miller teh daih engtin nge hetah lo kal theih? Eng nge awmzia? Ka ngaihtuah nghal ut ut a, Eric nen khan car pakhatah kan chuang reng sia. Ka men theih meuh chuan Miller hahdam nghal rawih rawih hmel ka hmu a, ka taksa ah thawmhnaw pakhat mah ka lo inbel lo tih ka hriat rualin ka mittui a tling nghal pam a, kei hi pawngsual ka ni tihna mi? Puan nem tak pakhatin min rawn khuh a, Hey, engkim a tha vek ang. Miller chuan a rawn ti a, kan awmna bul velah chuanin police ni maiin ka hria, an vei suau suau a, camera chu a de zawk zawk bawk a. Ambulance a lo thleng tawh e, mipa pakhat hianin Miller chu rawn bia a, uluk leh zawka min tuam tlatin min pawm chhuak a, camera de zawk zawk te chuanin mit an ti khamin a hrehawm tak zet. Mister Howard, ani nen hianin eng inzawmna nge in nei? I bialnu ni nge i nupui tur zawk? Helaiah hian eng buaina chiah nge thleng min hrilh thei em? Nula khawih tumtu hi a bial pahlui em ni? Ambulance lam pana min kalpui lai te chuanin reporter thenkhatin zawhna a thlak tak tak an lo zawt ve bawk a, ka bialpa nih chu engtin nge an rin theih zawk? Helaiah na tuarin min hruai a, chuan ka chungah thil dik lo tak a ti bawk a, ka kutin ka theih tawp chuan ka hmai ka hliah a, Miller guard ni awm tak te chuan min rawn pui ve nghal bawk a, ambulance kan lut chu ka tap nghal hawk hawk a. A tha vek mai ang, tun atang chuanin kha pa khan a ti buai tawh miah lo ang che. Miller chuan a rawn ti a, hmeichhe pakhat la awm ve chuan ka lu a hliam te chu min hruk sak mawlh mawlh a, min buaipui mawp mawp a, Miller kutah chuan nghet takin ka chelh a, Kei hi ka Miller, kei hi pawngsual ka ni mi? ka ti chhuak tiau a. Ka hlauhthawnna leh hriat ka duhna chuan min ṭhawng ut ut ni berin ka hria. Hmeichhia min buaipui tunu nen chuanin an in en zauh a, ka hlauhthawnna chu zual sauh leh nghal. Ni lo, ni lo tinge ka chungah tiang hi thlen bik? Ṭap chungin thaw chhuah ka tum a, min lo dang vat a. Min thlah rawh u, hetiang chuan tumah ka hmu ngam tawh lo, min kaltir ru. Ambulance chhungah chuan ka au nghek a, hmeichhia chuan driver bulah tlan chak turin a ti nghal sup a. In bengdai rawh, test kan nei anga engkim a hriat mai ang, engmah thleng lo ang ka tiam a che, hahdam rawh le Miller chuan a rawn ti sup a. Engkim a tha thei tawh lo a nih chuan ka sawi zawh rualin ka ban chu rawn thip zawk a, min chiu tih ka hre thei, zawi zawiin ka mut a chhuak riai riai a, a tha vek ang ka tiam a che, ka khaw hmuh phe ruai karah chuan Miller chu ka hmu a, ka kut chu la kangin a fawp zeuh a. Ka fanu, Hana, Hana bawihte, harh hram teh. Ka nu mang ak tap chuk a, min au ri ka hria chuanin thut chhuah lawp mai ka duh a, mahse, ka che thei lo. Miss Wang, a harh mai ang. An chiuna rei tawh lawm. Miller aw pawh ka hre tel zawm zat a, zawi muangin ka meng ruai ruai a. Ka nu lawm hmel karah mittui tling pam ka hmuh chuanin keipawh chu ṭah chhuah mai ka chak ut ut a. Hana, Hana bawihte, ka nu aw ka hriat rualin midang ho pawh chuan min rawn hnaih chilh nghal vat a. Ka fanu, Lalpa ka van lawm tak em? an ti deuh hluai a. Ka fanu, i tha chu ka van lawm tak em? I pa hi min ngaidam rawh aw, hna ka lo duh lutuk lamah ka ngaihsak thei lo che a. Ka pa pawh chu khumah rawn thuin a rawn insut ri hruih a. Ka tunu chunga tiang a tih vang hianin kha mihring kha hrem loin ka chhuah miah lo ang, ka pu in a lo ti ve bawk a, a thinrim ve ngang aniang, ka pi pawh chuan a lo zawm ve vat a. Keiman ka lo buaipui ang, ka thian hnai vai, lawyer a awm a, engkim chu a buaipui thei vek mai ang, Miller chuan a lo ti ve bawk a, ka nu in lawm thu hrilh a, ka pi leh pu te leh Sep te pawh chuan min lo en thap a. Engtin nge min rawn hmuh theih zawk a? ka ti chhuak sap a. Car ah khan i bag i theihnghilh a, ka rawn let leh a, mahse inchhungah i la lut miah lo tih an sawi a, eng emaw dik lo awm khan ka hria a, zawng tur chein kan rawn chhuak a, chuan Jay rinhlelhna avangin ruk bo tumtu che kha kan zawng a, vanneih thil thu ah kawng lakah a car kha kan hmu hlauh a, chuan ka rawn um zui nghal cheu a, ka rawn nang ching cheu a nih kha a rawn ti a. Sawi ngaihna pawh ka hre lo. Tinge tiang buaina hi ka tawn reng bik le? Mite chungah chauh a thleng thin emaw ka tih kha ka chungah ngei pawh thleng ve a, mite chunga rinna nghah pawh ka harsat vek tawh. Mister Wang, Hana hi ka be lawk thei angem? a tih chuanin bu nghatin ka nu leh pa te chu an chhuak a, ka pi leh pu te pawh chuan an zui ve nghal vat a. Hrilh tur che ka nei a, ti supin a rawn thu thla a. A coat hak nalh zet hnuaia a kamis var hakah chuanin thi ni awm tak hi kai a, ka melh nghal vat a. Test chu kan nei tawh a, a rawn ti zui leh zet a. Umm, ka ti sap a, Ka thaw hi cham mai dawnin ka hria, ka hriat duhna leh ka hriat hrehna chu a inzat vel vek bawk. Engkim a tha vek e, a khawih hman lo che tihna ni chu. Ka lawm lutuk hi chah hawm hawm mai ka duh a, ka ka hupin ka mittui tling piau chung chuan ka melh a, hlim hmel takin min lo en ve reng a. Ka rawn nan chin lai cheu khan ruak ti tiin leiai lo mu a, puan pan tak khanin i kawng chin leh i mal tlem te kha ka khuh a, chuvang chuan test kha ka duh a a rawn ti sup a. Mi tenawm tak a ni, ka ngaidam ngai miah lo ang, chah rin hlau tak chuan ka ti a, ka phun chhuak ve sap a. Tuna a thil tih let a tawrh hi phu ni. Tual that thin a nih thu police report atangin kan hria a, dam chhung a tang tawh ang. Bakah Hannah a ni kha rilru buai a nia. Mahse awi a har, khalai hmunah pawh khanin i video siam tum ni awm takin camera kam fur alawm a rawn tih chuanin Miller thusawi chuan min thawng lutuk chu engtin nge chhan ngaihna pawh ka hre lo. Rilru buai a nih si chuan police te bumin a tual thah hnuah zalen takin a leng thei reng a, college ah pawh college pawh join sia Jay-a'n pawn lamah reporter an awm teuh thu rawn sawi chuanin ka pu in a buaipui nghal a, I muang hianin um zui tlak ka ni tawh lo, i bul hnai awm tur ringawt pawn mahni ka insit ngawih ngawih tawh. Miller, engkim ti tawp rawh, thian tha nih pawh ka phu tawh lo, i nu leh pa te hnenah chuanin ngaihdam min dil sak dawn nia ka ti chhuak sap a. Ka nu leh pa, ka pi leh Sep, Jay te thleng chuan ka thusawi chun hriat vang chuan an hawi thap a, midang pawn min pawmpui niang an lo ngawi tawp a. Rawn tawng chhuah tum pawn awm miah lo. Ka sawi vek tawh kha heng thil te chu tu chungah pawh thleng thei alawm. A tawngtu piang hnawl zel ila khawvel hi a khawhar lutuk dawn asin a rawn ti a. Mahse ka ti chhuak sap a. Hun i mamawh nih pawn ka nghak thei lutuk che. Ka kal phawt ange hotel ah mi pawimawh min hmu tur a lo kal dawn a min nghak reng tawh sia. Tho thutin ka nu te mang tha a a chhuak a. Kawngka hawn lai pawn reporter tlem azawng chu an la rawn lawr ti ti a, zawhna an lo zawt nghal sup sup a. Mipa tha tak a ni, ka fanu hi him takin a siam theih ngei ka ring, ka nu in min rawn pan pahin a tih chuanin ka lu an tuamna dawmin ka kun zauh a, Vernon ka hmangaih tih hi an hre lo a nih ka ring. Ka hua a, theihnghilh ka duh a, mahse ka thei lo, Miller ka ti na ang tih erawh ka hlau viau thung. Six days later. Hi, enge lo ti a? Ni dang ang bawkin pangpar nen bawr zet chuan a rawn lut a. Hi, a ngai teh bawkin lehkhabu. Ka lehkhabu chhiar lai ken va va pah chuanin ka ti a. A rin lawk thu a sawi nghal a, ka nu chuan pangpar chu lo dawn sak vat a. Hospital kan awm tir atanga tun thlengin nitin hun awl a nei piangin min rawn pan ziah a, min tihhlim a thiam bakah rin ai daihin a che joker peih bawk a. Chuti chung pawh chuanin ka rilru la ngai reng a, a chang chuan luhlul pawh ka inti ve viau a, nitinin Vernon lo kal hun ka nghak thin a, min hmangaih tak takah ka ngaih vang pawh ni mahna. Lo kal tak tak se chuanin an khumin ka ṭah khum ngei ngei ka ring a. Ka mihring lam atangin theihnghilh tum mai la, ka thinlung hian min pawmpui lo a ni ber. Zantin ka ngaihtuah a, a tha chhuak tawng em? Tunah tunge bulah awm ang tih te ka ngaihtuah a, tinge min hmut turin a lo kal miah loh? Theihnghilh a kalsan tumin ka la ngaihtuah chhin ngai miah lo chu mak ka inti viau bawk a, bansan ka duh a, mahse ka bansan thei chuang miah lo a nih chu. Miller lakah pawh ka inthlahrun phah reng a, mahse ani pawh a luhlul a, min nghah tum thu sawi tlat bawk si. Ka danglam thei mai ang, hun tam zawk a bulah ka hman chuan ka theihnghilh thei ang. Miller nui hmel leh a ze tha lutuk ka hmuh chang apiang hianin ka ti thin a, mahse a harsa tak zet. Ka nu leh pa te pawh rawn kal an duh viau a, mahse hna thil vangin an zin a la ngai a, a tih chuan a pawi loh thuin ka chhang vat a. Chuan Miller nu leh pa te hian engkim an hre vek bawk a, mahse engtin nge an rilru a hnehsak ka hre lo, a aia nasa zawkin min rawn ngaihven a nih chu. Doctor kan bia a, vawiin emaw naktukah i duh hun hunah kan chhuak thei ang a ti nih chu. Ka nu in a tih chuan phur zetin a lo yes vat a, kei ai pawh ni phur a ni maw ka tih chuan a rawn nui suk a, hospital hi ka ngaina lo em alawm, ka tet laiin kum chan ve ang hmawk chu hospital ah hun ka hmang alawm a tih chuan ka lo ner nang a, a hreawm ve ngawt ang, kum chan ve em em han awm chu nang awm lo la chu ka kal ngai miah lo ang a la ti hram a, i nghal lutuk a rem em vangin a chalah chuan ka pen kawr a, ka nu in min lo khap nghal vat a, ehe min pen ka ti kha ti dam rawh. A rawn ti a, rawn kun hniam a, ka lo nui sak a, a chalah chuan ka tuai sak vat a, ka ke pawh min enkawl sak pah reng a, a dam vek tawh a, mahse khumah erawh ka la mu reng thung. Ehe, Rawk, nang maw lo lut ta che? Phur takin ka nu chuan a lo bia a, ka thinphu rang nghal dawt dawt a, Miller nen kawngka lam kan hawi chu Rawk nge Vernon ka hre hrang thei mai lo, an in ang leh lutuk a, kawngka pawn lamah chuan an lo ding reng a, Lo lut la, Hannah hmu turin a mi i lo kal? Ka nu chuan a lo ti nghal vat a, chhang lo chuan ngeiawm zeta min melhin a nui suk a, a bulah Nolan a lo ding ve chiah bawk a, Vernon a nih ka ring chauh. Miller ka khawihna kut chu ka melh a, rang zetin ka la thla nghal vat a, Kan lo lut lo zawk mai ang, in boruak kan ti chhe palh ang Nolan chuan pangngai takin a ti a, keiin mit khap lek loin ka melh char char a, a la dam tha lo tih hriat zetin a dang lep a, a hmui phei chu thisen nei lo tih hriat tak a ni ringawt. Heti khawp hianin ka lo en chik hman chu nia, engtin nge theihnghilh teha ka tum theih zawk ni? Mak tak maiin Miller nen min hmuh chu nuam lo tihna ka nei daih a. A kal chiah chu ka che lawih a, ka ke dam tawh bawk nen thil dang ka ngaihtuah hman lo. Um zui tum chuanin ka tho nghal thur a, Miller chuan ka ban a rawn vuan chawt a. Kal suh, ti supin lu a thing a, kawngka lam ka melh chu nula na lo la ding reng a, ka hawi phei rualin a kal ve chiah a. Ui hmel takin Miller chu ka en a, ka nu awm ve nen Miller kalsan ta lo chuanin khumah chuan ka let hna hna a, I la hmangaih a mi? Kawngka khar tura ka nu kal lai chuanin zawi sup hian a rawn ti a, lu ka thing a, ka mittui ka hru zauh a. Dawt min hrilh thei lo ang, i mittui te khan engkim an sawi fiah vek tho a nia a rawn ti sup a. Ka ti palh, mahse kei pawn theih tawp ka chhuah ang. Ka chal a rawn fawp zauh a, ka mu ta daih a, ka be chuang lo na chungin min awmpui char char a, min thut chilh reng a ni mah zawk ang chu. Haw tumin ka nu pawh chuan ka thawmhnaw chu siam fel mawlh mawlh a. Hun ka neih ve leh tlawt tur chein ka rawn kal leh dawn nia. In kan thleng a, ka khumah min mut tirin min vil thap a, ka pu erawh hna vangin a chhuak a, a la rawn haw ve lo thung a. Sep tak ngial pawn keimah vangin college atang a rawn haw hma ni chu. Awle, hahdam ve rawh, ngaihtuah ka ngai lo ania, ka tha lutuk, ka tih chuan a bu nghut a, awm khawmuang tawh lo chuan a chhuak a. Chu veleh Sep chu rawn thu thla a, ka nu leh ka pi pawh chuan Miller chu an zui chhuak a. Enge awmzia a ni kha, i date tak tak dawn a mi? Engtin nge Rock hi nih ve dawn? In inthen a mi? a rawn ti nghal vat a. Sep, Vernon, ni lo, ka sawi awmzia chu Rock hian min bum a ni. Ka nun a ti chhe vek, ka hmangaihna kha infiam nan hmangin min bum a ni. Engkim a tawp tawh, Jay nen in sawi kha a dik chiah midang rilru tihna thiam tak a ni ka ti nghal vak a. Hana, pawi ka tihpui lutuk che, mahse tunah chuan Miller a awm tawh a, hma lam pan tum la engkim theihnghilh vek rawh a rawn ti ve sap a. Umm, tih ringawtin ka chhang a, a harsat dan tur hi min hriatthiam pui lo a ni, ka hmangaih a awlsam tak chuanin thil thleng tawh kha ka theihnghilh theih mai pawh ka ring lo. Awle, mu hahdam rawh, tih leh chhuah rual a, mut chu ka kham tawh lutuk zawk mawle. Ti sa sa in ka thu tung a, thinrim hmel taka min chhuahsan tu ngawt kha ka ngaihtuah leh tawh. Vernon ka lo ngaihtuah neuh neuh laiin ka pi rawn lut a, tha taka lo chhawnin ka bia a, Miller laka ka rilru put hmang te min zawt luam a, mahse Vernon chungchang engmah ka sawi chhuak lo. Tlai deuh hleka haw kan nih vangin ka pi nen kan titi chhung chuanin khua lo thim mai a, Pi, inhnuai lamah chhuk ila, ka ke dam tawh a, khawiah pawh dut tawkin ka tei kual thei tawh bawk a, mahse pawn chhuah em em chu ka tum lo, thil thleng vang khanin mi sawi neuh neuh ka tuar bawk a. Awle, chhuk ila, i lu chu ziah tawh tiraw? a rawn tih chuan, Umm, ziah tawh lutuk, na nei lo ang vel ka ni tawh mai, mahse doctor khan fimkhur thu ah rei lo te la tuam turin min ti a, ka lu dawm pah ka tih chuan a bu ve nghat a. Tha tak leh engmah thleng lo ang maiin kan awm a, mahse ka chhungril erawh chu a nuam lo tak zet. Ka duh lo vangin theihtawp chhuahin ka tuar lui hram hram zawk a, ka chhungrilah chuan ka hlau reng a, Eric kha a lo let leh mai ang tih te ka hlau a, khawi lai mai pawh hi ka en chik tawh lutuk tlat. Ka pi nen kan inzui thla a, ka pa leh ka pu te pawh chu rawn haw ve chiah a, ka tum em vang nge ka pa ngai phian mai. Ka pu, ka pa leh Sep te pawn ka pa ngai lutuk chu mak tiin min en reng a, ka pu phei chuan fiamthu pahin eng damdawi tha nge an hman te a ti hial zawk a. Muangchangah dinner eiin Sep nen ka nu kan ti fel pui a, kan ti fel zo inchunga kan chho tur chu kan kawngka ah Miller a lo ding reng a, chho ta lo chuanin ka awm ngaiin ka awm reng a. Tunang hunah eng nge rawn ti tum ni? I lo kal a ni maw? Ka lo din ngawih reng vangin Sep chuan a ti a, Lo lut la a ti zui nghal zat a. Aw, Hannah hi ka hruai chhuah theih chuan ka pa leh midang chu rawn ti a, a rawn kal pel a. Miller an hmuh chu an lo be nghal mawlh mawlh a. Mister Wang, Mister William, Hannah hi ka hruai chhuak lawk thei angem? Amah intihthawven nan ni pah se, zanin hianin kan hotel din tan atanga kum lina anniversary party kan nei dawn a, Hannah hi a lo tel theih chuan ka lawm viau ang a rawn ti a. Miller, Hannah-i ngaihsakah kan lawm viau na chungin hospital atanga chhuak hlim hlawl a nia. Ka ngaihtuah deuh hlek a ni, ka nu chuan a lo ti ve vat a, ka pu pawh chu a bu nghut a. A ni chiah mai, engmah ka lo ngaihtuah lo a, min hrethiam dawn nia, ka kal phawt ange, nui sangin a ti a, a inher a, ka pu in a au let leh a. Hana Bawihte, kal chu i hre em? min rawn tih chuan ka khap zawk. A, a, ai hre lo, hetiang chung chuan keimah chu ka in enkual vel a, boruak awm dan tur ka hre lo. Ka chanchin hria tam tak an awm ve ang tih ka hlau a, lehlamah Miller tana hun hlu tak a ni a, telpui ve ngei chu ka duh bawk si. Engah mah ngai suh, ti pawh khan a pawi hran miah lo a lo tih chuan ka ner nang a. Duhsakin a rawn sawm ve che sia, bakah i tan pawh boruak dang hip pah ni mai a, i hreh viau loh chuanin kal tum ve mai la, ka pa in a tih chuanin ka bu nghat a. Boruak nuam lo tak ka tawng lo turah ngai phawt ila. Ni e, kal tum chuan inbuatsaih mai la. Miller, lo vil uluk deuh rawh aw. Ka tunu hi a thil pal tlang kan hre vek a, him takin i lo hruai let leh dawn nia. Chuan min lo khawl hreh lo la. Min ngaihsakna avang chuan ka lo nui sak a. Awle, ka lo veng uluk viau ang. Chuan naktuk hi a mipui ang zawnga a lawmna neih leh kan tum a, chutah chuanin in lo kal ve ngei chu ngai ang a rawn ti zawm leh zat a. Tehreng mai, ka pu chuan nui hawk hawk pah chuan a ti a, a phur hmel viau leh nghal. Party chu tun atanga darkar khat hnuah kan ṭan dawn a, inbuatsaih lah ka rawn lam liang che, ti supin a chhuak a, kei pawh Sep nen inchungah inchei turin kan chho nghal a. Tinge a van rawn kal har ve? Sep nen darkar khat dawn kan ding tawh, pawn a vut bawk si. Ka ning tawh tak zet. A lo thleng tep ang, a buai ve niang ka tih chuanin ka ṭan emaw tiin min fiam zui a. Aw Miller, a call ka dawn vang chuan ka la nghal vat a. Hana, pawi ka ti lutuk ka rawn lam hman dawn lo che a. Hotel a thawk pakhatin buaina a rawn nei deuh a, kan buaipui mek a, car chu ka rawn tir tho a nia. Khatah khan rawn chuang mai rawh aw, min hrethiam dawn nia a rawn ti zui zat a. Aw, aw pawi hleinem ka ti nghal vat a. Hlau miah suh aw, keimah kher ka rawn kal thei lo a, Pawi ka ti khawp mai, party ṭan pawh a tlai phah dawn a, buaina fel ka duh bawk sia a rawn ti zui zat a. Miller a pawi lo tak tak, taxi pawn ka lo kal thei reng alawm ka ti nghal vat a. Ni lo e, i himna kha ka ngai pawimawh alawm, guard pawh ka rawn kal tir tel kha, him takin i lo thleng dawn nia, ka lo nghak reng ang che a rawn ti zui zat a. Awle, phone ka dah rualin Sep chuan min lo chik nghal ran a. Taxi ka la mai ang, car kan tawhna ah chuan ka chuang kawi leh mai anga. Fimkhur rawh aw, car chu lo nghak mai la, Sep chuan a rawn ti a. Chik zetin khawi lai pawh hi ka en anga, engmah a thleng lo ang. Za lo zeta nui pahin ka tih chuan a rawn nui ve sak a, taxi chu min phone sak a, taxi ah chuan ka chuang a. Lawkin ka pu, i ding lawk thei ngem? Kawng pen hleh thim lai deuhah chuanin Vernon nge rawk ka hre hrang lo. Kun ngura a thim laia a thu ang hi ka va hmu a, motor a din rual chuanin ka chhuk a, ka pen phei nghal hlak hlak a. Vernon a kun ngur vang chuanin a hma ka va ding a, ka phone light chu ka on a, a rawn hawi chhuak hram a, hospital ang tho khanin ngeiawm zetin min nui a, hei hi Vernon a ni tih ka hriat hran theihna chu ni. Hetah ngei rawn tih. Rawn hawi leh tawh chuang lo chuan a ti hmuk a, Miller party na ka kal dawn, a thik thu chhiat zia ka hria, a thik dawn em tih hre lo mai la, ka sawi ve hrim hrim duh. Anih chuan kal ta che, au thawtin a bul gate thir chu a chum ri chawrh a, ka tawlh hnung nghal zawt a. Ai, ka tih chuan a nui ri leh hawk a, ka light pawh chu off loin amah chu ka en char char a. Min hmangaih ve tak tak em? Ka ti chhang nge pawh ka hre lo, ka rilru awm hi ka sawi chhuak leh pawng zel. Mahse he thu hi hriat ka duh tak zet. Ai, aw thum leh vawt zeta tih chuanin ka thaw hak a, ka nui ve sak na chungin ka thin zawn erawh chu chemte a vih sawk ang mai a ni. Anih chuan Miller chhana ka pek angai nih chu ti ve hlakin kal ka tum chu rum nghutin a rawn tho chhuak a, min pawt lawp a gate ah chuan min nam bet nghal rawk rawk a. Aw, i duh chuan chhana pe rawh. Hmangaih la, nuam chenpui rawh, i duh tawkin i hmangaih thu hrilh la, a bulah hun hmang rawh, kei hian chhe te mahin pawi tihna ka nei lo, a rawn ti chhuak thawt a. Rawk, ka hriatna hmasa ber a nih vang nge rawk ti bawkin ka au leh tawh, a rawn nui suk a, mahse ka bula awm mek hi chu mak tak maiin ka hmangaih thin zawk kha a ni tih ka chiang a, a tawngkam hmanin min tina em a, tih ngaihna ka hre lo. Tunge rawk chu? Tunge rawk tiai auh chu? Ngeiawm zetah tiin na zetin min hmer a, theihnghilh ka tum a, ngatinge keimah thoin ka pan hmasak le? Mi dawi zep tak ka ni, ka unaupa na tuara min mamawh em em tu chu ka hmu hreh chu ni sia a rawn ti sup a. Maw, engtinge awm? Min hnungchhawn zawna inher chu kuai her lawpin ka ti chhuak that a, a chhing thi hnawk a, ka kawngah min rawn kuah tlat a, a taksa khurah chuanin a chap tih ka hre thei. Min hrilh rawh Vernon, rawk chu engtin nge awm a? ka ti nghal vat a. A lung an zai mek, a dinhmun a hniamin a tha lo tak zet a ni. Vernon, chakna pe tur hianin a bulah i awm thei ang tiraw? Kan piah Nolan chu rawn ding a, Ka rilru phir ngawih ngawih tawh. Miller-a'n min lo nghak reng tawh awm sia, Nolan lah in Vernon bula awm turin min duh a, chuan Vernon hian engtin nge ngaih ve ang le?